chu wangin Muslim te Christiana an inlet ngay turani chu wangin tu in nge Christiana min siam in ti chuan mi zia chu Isua chu thil siam tu ole hei Muslim alaring tu in Christian aron ni dan ama nge in aron puang chuak he kan ron let ling don ni o Isua hi pathian ni ti kapom ngai lo ishem ka ngai dana chuan ama chu zol nei ani nima sela zol nei Muhammad te aya zol nei ro pui zok ani nikhat chu kan zirtir tu hnena kakala kumsom liam ta Arabic college min zirtir tu hnena chuan hei hi ka zot ta zirtir tu engtin nge pathianin thil zong hi asiam chuan tiang hian min changa pathianin thil zong hi thu mangin asiam ti in thu mangin chuan ka zo na ni ta chu thu chu siam tu nge an ni a thil siam ani ve ni shi thiam em ka zo na chu pathian thu chu thil siam tu nge nia thu chu thil siam a tel vem Quran buka chuan Isua chu pathian thu ani atia kan zirtir tu in pathian thu chu thil zong siam tu ani ati si chuan chumi zia chu Isua chu thil siam tu ani chu wangin Muslim te Christiana an inlet ngay turani ti chuanin na sa togin kanin hnial ta ni atopa ka thil ti chu isiam ka Quran book chu ka la ka om ada in ti hian ka soita ala engtin nge ka tita kang min shilte a chan chu ile khabu Quran chuan Isua chu alan nung renga ma se Muhammad chu om to lo iti sia tu hinge ka pom jok don min shilte tia kan tong trai zo nu chuan ka le khabu Quran chu ka keuta tu ma ka ron lo ka ala che ka zot Quran kan keu chu bung som chang som kwale pali ka mu enge a in ziak inshaam فإن كنتم في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق athu thalle mai tuna athil ron soi zia chu hei hi ni he ka le khabu Quran ka pek chewa hian hriat thiam lo emo buaina in nei chuan Bible va chiar mai ru ani lo chuan Bible chiar thin ho va zot mai ru tina ni chu thudik chu tilang ani der to chumo chu wangin tu in nge Christiana min siam in ti chuan father te emo sister te emo pastor te emo an ni lo he le khabu Quran nge hi ani Christiana min siam tu chu e khai aro pui hle mai mo keini Christian kan van nei zia hi ni tin hian in shi tharila ka duamo pathian nung pathian tak kan nei bik hi midang aya chung nung bik kan nei hi kan van nei zia sia ila pathian fakle choi moi hi ni tin hian bang loin ti ze lang uti hi kan ron soi lo kani